ni tin ISUA nen ngai thatu zong te tuk thar chibai kan buk fek cheu tukina chuan Beidawngsuh rei to don lo ti thumangin kanin pol hole don ani Johanna bung som paru chang som thum pathum heng thu hi in hne na ka soi to hi keima hian in thlamuan na turin khovela hian shiominin omchin nima sela thlamuang takin umro u kein khovel kangam ta atia ilo ngai to ave to ngayem lal ISUA thi na ni a athole ma thana anzal lai khan azir tir te mang andan tur zia kha anthil lo pal tlang beidon thlak tur zia te kha han ngai to lok te ang annun na thapin annu pui fanau te kalsanin anthil nei zong te kalsan tak mewin lal ISUA anzuya nima sela an be seilo devin an be se chan ber ISUA la chu crossa khenbe anita sia lal ISUA an khenbe laya an mang andan turte an thin lunga zo nana satak lo rinwai turte rin hlel na in alwa kha na satdan tur zia te kha Bible in ithin lung zong in lalpa churingla nang ma siat na in ngatsu ati kha hemi huna tak hian von tlat avan poimo don em an ma ni siat na in ngat se chuan lal ISUA hi pathian fapa alo nilo ani hi ti thei hial khop na thil an paltlang ani unaw du tak nang pon beidon rum changte ibe seilo ang deya thilalo thlen changte lal ISUA phat sandu na khophiala beidon na te ilo tong ve to em kashil du chu heng hun harsa tak hian ma ni siat na I in nga vai chuan I beidong nge yang vo in nia hian kashil du chu heng hun harsa tak lal ISUA zirtir te pon an kaltlang mek ang hi kan paltlang ma hian lal ISUA thutiam ro pui tak min lo pereng to ani ti hi ISUA zirtir te pon an hun to na hun har saber an paltlang don ma zan chia khan Bible chang kan ngai thlak to ang thutiam ro pui tak khovel an ngam to thule thlamuang taka tur an mi zia alo soidiam to ani engatinge kan lo mang an china engatinge harsa kan ti em chin kan ti chuan lal ISUA thutiam kan rin tok lo wange mo athutiam clear lova kan harsat na ringot kan lo clear len lutuk wang hi alo ni fo chin unaw du tak tuna khan fian na ipaltlang me kem beidon rum na tur itong me kem kashil du chu I harsat na nilavin lal ISUAn enge asoya eng thutiam nge apek che ti zo kha lo clear thar le ta che achan chu lal ISUA hi athutiam konga hian arin ema ahuna tak arun thleng nge don ani thi na ne athole a swal na zong ne tu lal ISUA hi I clear tlatang u ISUA kan clear lo chuan petera ang khan tuipui chunga kan pil mai dona fu inni hian ngai thatu zong te lalpan chak na thar lo pele nge chawro se